Clear to te chibai ule PC vanun moi kani a Serchhip Vangkhua lo ngai thlang u Mizoram Sarkar in Vawiin atangin high school le higher secondary school te chu zirlai ten an pan thei turin ruahmanna siam ma se Serchhip-a High School le higher secondary school te chu hawn alani lo thung Serchhip Ministry of Home Affairs in Serchhip atanga in thladulna asiam tho thumna unlock 3 kalpui mek anga Mizoram Sarkar in Mizoram chunga containment area po na chuan high school le higher secondary school zirlai te chu Vawiin September ni somni pakhat tho chan ni atangin an mani du thu tho in skula an kal thei don ti engineer thu chua siam an tarlan nuwa Serchhip-a chuan zirna in high school le higher secondary school te chu hawn alani lo thunga Mizoram Secondary School Teachers Association Mista Sub Headquarters Serchhip tel te hne na changa thu kan don danin sarkar lai puin hetianga ruahmanna asiam nu hian Vawiin Khan School Education Minister Pulal Chanda Maral te Vawiin hemi chungchang in ron khom na hin ani a heta an thu chuak hengai chan ni in hetianga Minister Hova ruahmanna siam le tura ti ani awang hian Vawiin Khan Serchhip-a High School le higher secondary school te zinga in hong an awmlo thu an soibok rampuma in Serchhip kalpui ani nuwa zirna in te hon le chungchanga School Education Minister Pulal Chanda Maral te chuan sarkar lai puin ram chunga in Serchhip a thladul tel thu te zirlai te hmuhchhuah nga in zirlai no pangten an mamo na zona an zirtir tu te an pan thei dan tu ruahmanna te siam ani thu te he ruahmanna hi Mizoram po a thei china man ani tur thu asoya nakum zirna kum topa pol som le pol som pani zirlai ten board exam ma chon tho an ngai do na wangin nu le pa le zirtir tu ten an remti phot chuan sarkar lai pui ruahmanna hi kalpui ani don thu asoya hemi tur hian school sang te po in ma an lak thei thu le heti lai hian pol ko hnuai lam zirna kalpui dan tur ero ruahmanna siam alani lo thu le ata tola thutluk na siam chauzel ani tur thu asoibok Vawiin Khan Serchhip District-ah COVID-19 shikai enkawllai mi somruk pali mekin darkar somni pali kalta chhungin shikai hmuhchhuah thar le enkawl dam an awmlo Serchhip CMO office atanga thu kan don danin Serchhip District-ah hian nimin khan rapid antigen test mangin sample pali enfiani in COVID-19 shikai hmuhchhuah thar an awmlova heti hian Vawiin Khan Serchhip District-ah hian COVID-19 shikai enkawllai mi somruk pali an awmmeka hengzinga mi somnga pariat te chu BSF sipai Nursing School CCC enkawl mek te anni a bidang paruk te chu Chiatlang Tourist Lodge CCC an ni thung tundin hmuna Serchhip District-ah shileng awanga in khungsang mi za somruk panga an la awmmeka hengzinga mi za somnga pakwa te chu sarkar hmun sang in khungsang pariata in khungsang te ni in Tourist Lodge Serchhip-a mi som pali Peony Rest House Vengpui-a mi pahnih Eklavya School-a mi somnga pahnih Tenzol Tourist Lodge-a mi som panga Sainik School Serchhip-a mi somni pathum Agriculture Rest House Serchhip-a mi pathum TKS Camping Center-a mi somthum pathum le Marian High School-a mi som pasari te anni a in lama in khungsang mi paruk an la awmek bokani state pona changa ron ho te in khungshan na atana man Marian High School chu Community Quarantine Center atangin Government Quarantine Facility a thlak ani thunga hewang hian tundin hmuna Serchhip District-ah Community Quarantine Center hi a omtori lo bokani Serchhip District Hospital sakna tura rot Vengpui le Chiatlang in Karam chu Engineer Khan Serchhip District NGO Coordination Committee le Serchhip Town Joint VC shwai tu te chuan ahmuna antlo Tuntnaya Serchhip District NGO Coordination Committee in NGO sang le town chunga VCP te an ko khom chuma Serchhip District Hospital sakna tur munata na an thlan Vengpui le Chiatlang in Karam hi Engineer Khan NGO shwai tu te le Serchhip Town Joint VC te hian tlo in Chiatlang VC chen khat te an kalve boka damdo in sakna tur ro manchu tha an ti in azaw thle ni a an ngai thu an suya helai mun hi district thunei tu te po in ahmuna an enfia thwai don ya thudon ani bok Serchhip District NGO Coordination Committee shwai tu te chuan Serchhip damdoi in chu kumsang khazakwa somruk pahnia sak ani to thu soin khum somli changa somnga vel chau om theina ani awang le a building hi a hlui to awangin mipui mamo a phushu cholo hle ni in an soya hewang hian damdoi in hmuntur an thlan thara hian Mizoram Sarkar po in District Hospital building thar hi sathwai theise an du thu an soibok Mizoram Governor PS Sreedharan Pillai chuan Vawiin Khan Mizoram Sarkar-a MLA Dr. ZR Thiam sang chu emergency operation manga naute le anu nun na a chan chu awangin choi moina a hlan
Kumin August Lakhan Dr. ZR Thiam Sang Chuan Lir Ngengin Asoi na sat na mun abial chunga mi puite thlamuan tur le thil omzia shechiang turin a fe chuaka azin konga nu nau pai din mundir thong takading mek awm thu sia in Dr. ZR Thiam Sang chuan man mo takin apan ngala raipwar hi adin mun a that lo wangin man mo takin azai ngala nu le nau te hi andam chua pha ta ani he a na tho choi moi phu taka wang hian Vawiin khan Mizoram Governor PS Sreedharan Pillai chuan Dr. ZR Thiam Sanga MLA chu Ras Bhavana lenga somin choi moina thuziak le thilpe ka hlan ani Mizoram Peoples Movement ZPM General Headquarters chuan Zawlnuam Vengpui-a VLTF ven buk haltu te chu arang thei ang berin sarkarin manin an phutok shemna apek an phuthu an soi Tun nai khan Tripura aramri Zawlnuam Vengpui-a VLTF te ramri ven buk chu Tripura lama cheng bru mi ni sia ten an hala hemi chungchang a hian Zawlnuam Vengpui VLTF chu an thu chhuah siamin ramri ron kan reng dim an ni to don lo thu an puanga hemi chungchang hi thu nei tu lama po thlen an tum thu le he duty post hal po hi siam that le tum ani thu an soi ani he thil thleng chungchang a hian Vawiin khan ZPM General Headquarters chuan thu chhuah siamin kan ram chung nge ya tui kin swal rong an ron bol ngam reng chu ngai zam mai chi ni in an ngai lo ti an soya thil du awmlo jok dang a thlen ma in sarkarin arang thei ang berin ma la ngal tur le tui ku khovin an hal chat na mun mok kaya hian kan sarkarin duty na mun tur buk arang thei ang berin sak ngei te covid shileng mek laka mi pui him na ata na ram ria duty te hne na sarkarin chan pui na apek an phut thu an soibok hemi chungchang a hian nimin khan MPC le prism thalai chuan thu chwa siamin he thil thleng hi an dem thu an soiboka tlom ngai chua shipui laka mi pui te him na zonga ramri de parammu te bungbe le ria buk swa samsak tu mi swal te chunga thil thalo jok a thlen ma lawat turin Mizoram sarkar an phuthu an tar langbok BJP Mizoram Pradesh chuan Mizoram chunga lo nei tu te le kutna thok mipui za somsari deu tho te ham thatna tur ngai to in Mizoram state sarkarin arang lama mala in ruahmanna siam se an du thu an soi Voina Aizol Press Club to thar theih tu te akomna BJP Mizoram Pradesh President Puvanal hmuhchhuah chuan India ram Prime Minister Narendra Modi malakna chaktak nuaya kutna thok tu farmer te ham thatna tur le living standard thazok an nei theina atan an thlai thar te man zoka an du na mun state chung le state pona an shal theina atan farm bills 2020 the farmers empowerment and protection agreement of price assurance and farm service bill 2020 le the farmers product trade and commerce promotion and facilitation bill 2020 pass lo ni ta chulom an ti thu an soya he farm bills 2020 hi Mizoram state sarkar po in kut na thok tu te farmer te Vangkhua ngayin Mizoram akut na thok tu ten ataka an chor the nge na le kan farmer te kachar syndicate ten an thlai thar shal na konga an du an ma ka an ngai sak to lo na turin achul anga dan siamin bo zui ngal turin BJP Mizoram Pradesh chuan Mizoram state sarkar chu an ngen ti soyani Mizoram Pradesh Youth Congress Committee MPYCC chuan RT-PCR test man ti hniam tura rotna le private hospital a COVID-19 test thei tur ani ta chulom an ti thu an soi Congress Thalai Mizoram Pradesh Youth Congress Committee MPYCC hian Vawiin khan thu chua siamin tunthla ni som panga le ni som pasari khan thu thar ti hedar tu te komin sarkar chu state dang anga private hospital le laboratories te COVID-19 test phal sak turin an ngen thu an soya Mizoram sarkar chuan tunthla ni som pariat khan Mizoram Gazette ti chuakin private hospital le laboratories te COVID-19 test a phal sak ta chu lom an ti hle ti an tar langani heba ka hian MPYCC chuan voi tam tak press release le press conference kaltlanga sarkar an lo norna mani du thua COVID-19 in test du te RT-PCR testing man cheng sangli zanga chu atolu tuka ICMR du angin mi puiban phak cheng sang ni zanga hnuai lamtal ni ro se an lo ti chu Dr. Thiam Sanga MLA chairman na committee poimo tak COVID-19 medical operational team in sarkar-a an thlen don ta ka wanga an lom thu an soiboka ruling lai an ni emo opposition lai poni se Congress Thalai te chu mi puite dikna le chanvo hum halna na an thok reng don ti an soibok COVID-19 shikai an pun hluaya wanga September ni som zan lai atanga aizol khopui in Serchhip chu ni zan lai atang khan phel ani
in Serchhip ani ta ka Vawiin August ni somthum pakhata September thla chunga ta na in thla dula in kai shwai na siam chu Aizawl municipal huam chunga man le tura ni a heta hian tlem ti danglam omin Mizoram lu chuana interstate border honmek bairabi vaireng te le kan hun kaltlang kongpui te chu bongraphur le mishingphur lir theitan honchun zom ani anga lengpui thlona chung mun chu honchun zom ani anga commercial passenger flight te tan ero chuan civil aviation wing in airlines te na in ron chungin le thlona azin tamdana zirin thlona chumhun arwa manchinang Mami District Chalai Pol chuan Mami District Langwal chunga Mizoram Sreedharan MP thilti chu ropui an ti thu le an lom thu an soi Voina thu chua an siama Mami District Chalai Pol chuan Mami District chung New Eden Khotlangwal Raurai Sonof Thang Phiaya Bru New Delhi in Lofa Khosamek chu a omna Rajgupta ten a hlo an pek du lawa wangle a mobile phone te chu saka kutte hial an thla ka wangin amang ang hle ti an tar langa hei hi Mizoram Sreedharan MP puke vanal ve na chuan a hriat vela Delhi Police te bepop ngalin Raurai chena Rajgupta te ina Delhi Police pali te kaltir ngalin har sakna an chin fel saka Raurai hi a thlathum hlo an lo pe nge ti an soyani Mami District Chalai Pol chuan Mami District Langwal chunga Mizoram Sreedharan MP puke vanal ve na thilti chu ropui an ti in an chuang tak zet ti soin a chunga lom thu an soi tak meu ti an soyani Bru Welfare Union India point thu chwa siamin Raurai chungchanga Mizoram Sreedharan MP malak na chu lom an ti thu an tar lang boka hetianga Mizoram khwa le tuita na pa ni tling tak MP puke vanal ve na kan nei chu lom an ti thu le an lom thu an tar lang bokani Darkar somni palikal ta chung khan Mizoram COVID-19 shikai hmuhchhuah thar mi pasari omle in Mizoram shikai hmuhchhuah zong chu mi sang khazanga somriat panga an tling to Sarkar thu chwa tarlan danin nimin khan ZMC laboratory a sample sang khat somthum enfian hi in heng atang hiang COVID-19 shikai mi pali mu an ni a heng shikai mu chwa te hi mi pale mei chia pahni ve ni in durtlang leita na cheng vek an ni a shikai te nen lo in kom nai atanga shikai ni asiat ni in lama in khung sang la yan ni nimin ve khan district sang chunat laboratory a shikai mi pahni mu chwa ni bokin longtlai district a shikai mu ve an ni a border road organization BRO mi le sa ve ni in state pona changa ron lot le in khongshan na hmuna omme kan ni bok rapid antigen test mangin nimin khan COVID-19 shikai pakhat mu ani boka he shikai hi Mami district a mu ni in power and electricity department a thoklai asama changa ron lot ani bok heti hian vo in thleng khan Mizoram COVID-19 shikai mu chwa to zong chu mi sang khat zanga somriat panga an tlingta a heng zinga mi sang khat pahni te chu enkawl dam ni to in tuna hian shikai enkawllai mi zanga somriat pathum an la ommeka district sang zinga shikai hmuhchhuah tamna ber chu Aizawl district ni in shikai mi sang khat somthum pasari mu an ni to a heng zinga mi zanga somruk pali te chu enkawl dam an ni to a Khozol district chu shikai hmuhchhuah tlem na ber ni in shikai mi pali hmuhchhuah an ni to a an zinga mi pathum te chu enkawl dam ni in shikai enkawllai pakhat chia an nei to ani Darkar somni palikal ta chung khan India rama COVID-19 shikai mi singkwa sang thum zathum somnga paruk enkawl dam le ni in India rama shikai enkawl dam zong chu shikai hmuhchhuah tangin za somriat point pakhat an tling to Ministry of Health and Family Welfare chinchiana changalan danin Darkar somni palikal ta chunga India rama shikai enkawl dam mi singkwa sang thum zathum somnga paruk tenen hian India rama shikai enkawl dam zong chu mi nuai somli pathum singkwa sang rok zathum somkwa pakwa antling to a hei hi India rama shikai hmuhchhuah mi nuai somnga pali singriat sang sari zanga somriat atangin za somriat point pakhat antling to ani Darkar somni palikal ta chung khan India rama sample nuai sari singthum sang kha nga somthum pali enfia le ni in henga tang hian shikai hmuhchhuah thar mi singria sang ruk zakwa somruk pakhat an oma India rama hian sample enfia zong mi nuai zaruk somli pathum singkwa sang ni zanga somkwa pali ni in sample enfia tanga za pariat point panga pahni te chuan shi an kai to ani India rama hian shikai enkawllai mi nuai som sang thum zani somkwa pakwa an la oma Darkar somni palikal ta chungin nun na chan mi sang khat za somthum omle in India rama shikai nun na chan zong chu mi singriat sang sari zariat somriat pahni an tling to bokani khati zong kha Serchhip Vangkhua kan ti chwa thei chu ni e